Ole Friends Visual Production Photoshop zirna lesson khan kan ron ti chuak thin ta kum liam to khan kum ni kum chuang alo liam fe to le ta ka chun zom lo na chan chu ke ma ka bo ba ka channel hi commercial ka ti lem lo wangin ke ma na thanem ngai na thila kan lo ti ve wang khanin nge subscriber te kan lo nga lu tuk lo bok nen monetize turin kan lo ti bok lo nen na kan lo nga bok nen ka chun zom ta lo kha ni ama ro chu lok wi ngam ja tin lo ve thin ti comment ate ka mu fo ba ka re nga chu ti ruwalin hun nei ve hi nga a lok pui na lo tu te ni chuan hun te kan la siam thei tur ni ama ro chu thanem ngai na thil ka ti to kha chu wang chuan in ke ma na ka man hun na ka ti ve mai kha anga in ka ria ka tan lo na lem lo lok na tur ngot kan ti don ti na ni chong lovin thanem ngai na thil ka ti to kha chu voina selective color hi enge ati thai selective color rang hian color correction engtinge ati thai tin selective color hian enge omja shelowing kalo khoi thinem ti te kan en don ta ni chumi ma ka soi du chu hei ei zona sang kan nei ta photoshop man na bi ka then chuan artist lemzia nan te kan lo mang thei ta then chuan office work te then chuan in dora tan te kan lo mang thei ke ni chu videographer photographer kan ni na angin photo edit nan le retouch nan kan khoi ta ni color grading khoi nan ten kan mang ta lat siam nan ten kan mang ta kha ang kha kan man danin ang lo ta ni amaro chu tu te pon kan man dang ka eng polo ni ta se helaya tul sa kan in silvia ka chun kha eng line apong kan kan mang tang kai thei ni khalai te ha karon soi do hatin ama ka ti dan thin ang lesson number pe ka ti ati chhodi di kha ka ti to lo mai anga tuna chunin apoi mong ang khang karon ti to ngatin karon regular theilu tuk chong lo na ngin karon ti le zo thin ve do na chu karon soi lok do lesson angin number ka in pato lo mai nga selective color atang color correction ti dan le omzia kanin ve do na voina chuan chumi ma chuan thla kan lak re hen ke idun lai jong camera te achang kang to ta camera tam tak hian color space lian tak te aron mang thei to ta kan man tlang lon per sRGB hi anita kan output color kan export huna kan save chu huna po khan color space kha sRGB hian ti sham atha achan chu kan phone te kan application sang te sRGB support kan support ve kan hi wangin color profile lian pui ti khan look style lo dang lam thin ta ni example color profile pro photo ten kan lo edit ta Adobe RGB ten kan lo edit ta kan lo export ta pup ta ni khata monitor kan en dan le Instagram ate kan post ta Instagram a hena chiang khop mai thla Facebook ate poni thawanga kan post in a color hi lo dang lam dei zel ni Instagram a hena chiang khop mai a color hi lo dang lam dei zel ni achan chu color space kha sRGB in ida chuan dang lam lowang kha te kha apoi mo a workspace kha lian po lo ni se a export na output kha sRGB ani kha ngai ni tun kan khovela chuan chu engtinge kan thriat ang kan ti chuan camera hei tuna ka thalak ronda la nei hi sa phau thalak anita ka download chu thalak tha kalau da lutuk lo ka phone a hian ka computer a hian chuan output ai ma chuan color profile a source kha kan input do ni koi tang kan enang kan ti chuan heta achung kil velam chung kila hian edita kan lu tanga assign profile tang point en theta ni hei profile kan en chuan pro photo RGB kan ta ni chuan convert to profile tang point en theta kan la convert ri lawanga chan chu workspace kha pro photo kan ti to kha source space hi pro photo RGB ni ta ni ta khan kan soi felak du chu hela hian kan da sRGB hi hei sRGB color space hi tuna ka soi kan man tlang lon ber kan phone te kan computer te le kan application sang ina ka support kha sRGB hi ni ta hi color space lian lo fel faida hian ti hian machine la kan mitlin to ka aron lo ta heng profile lian pui hi output khan kan lamang lem lo
chu chu internet abi ka siam te lo omni chung ka shelo ta kha chu tuna kan man na tur bi ka chon phone upload tur Instagram a post tur chi te alo ni chun sRGB output kan nang ngai ta tuna ka thala ka hi pro photo kan ti to kha pro photo chu hei a color space lian ta lian hle ta color kha color atam ta ta ni pro photo a chun sRGB a convert tur ma ni se editing ka chu workspace ka chu pro photo hin kan khoyang a chan chu color a bit color atam bik ta ni chu wang chuan tin nge workspace ka kan manang kan ti chon ama source a hrim kha pro photo anita ama ra chu workspace a kan man don chuan heta hian edit a kan luta color settings a kan lutanga heta hian working space a hian RGB sRGB hi heta pro photo a hian kan dang okay anga ti khan color kan edit anga chuan kan edit zo kan export don huna khan convert to profile a emo heta export a po hian export as a hian ta hian hei convert to RGB convert to sRGB hi ta po hian ti hian export in ai automatic in lai kan click zo chuan a thei ho ta ni ka lai convert to kherlo po khan kalai te ka soi do a chuan tuna hian pro photo RGB kan khoi don ni kha export don akhan riat mai tur ani awla tuna chuan kan thupuya lu to taila selective color kan la chokang o selective color kan soifia ma hian thil pakhat soifia du kan neya ka soifia du chu pakhat chi arei to lawanga hi chu red red ani ta color ki khila khen inji vek khi red a opposite chu sayan ani tan sian te polam ti ati ta chuan eta magenta ani magenta opposite chu green ani ta ni chuan yellow opposite chu blue ni ta ni kha hei ka bank lu kan hriat kha angai veni grading color grading khoi nan chuan kha example kan karon la chok mai ta to tuna selective color kan lu tong voina kan zir tur chu selective color a hian eng anga thil ti thaina nge ti kha kan zir ber tur chu ni ta color correction akha kan khoi don berata ni hi correction ti angai ta ni chuan color correction kan ti don chuan hela hian preset om ta preset kha chu kan soi tu voina kan correction kan ti tur ani lo ta color sa hian kan lu tang hei red yellow green cyan blues magenta white neutral black om tani ole chuan red ti kan khoi ma saberang tu na color opposite kha kan hriat angai ka ti to kha red hi color correction kan ti do na tin color correction kan ti hi mania mandau khanin ka WhatsApp group pakata hianin color dik taka da dan tin selective color chungchang hi ka soi to ve kha chu thumain mi pakhat tunge tu ber nge khre to lo ta color dikom theidon mi ron te asoi dang kha chu dik tho aron zo na kha chu color dikom theidon mi mani du dan kan gre dang chu mo kha dikom theidon lo ma se color correction anti jan ei achiang mai ni sa pho color correction an anti jan correction achiang mai ni ar se mi zo trung han da dong kan color dikan ti kan nge correction adik ti a nge mi zo trung hi phui sui lo ti teng eng jong chen color correction ti kan achiang mai ang chu ole tu na enila re thi hei sayan red opposite sa sayan it awangin sayan hi 100% kan maina sanga red opposite sa sayan pa sayan kan plus ha so ti jung ang yellow hi yellow chu heta hi yellow lo umta yellow kan plus ang so na ta green umta green kha khoyang green umta lo ta ni mo green opposite nge kan ti chuan magenta ani ta ni green apang chuan anoya khan sayan sanita sayan hi ai omta ni sayan 100% kan plus anga chuan blue opposite chu kan ti chun yellow ni yellow hi 100% kan minus sun blue alo ni ta ni chuan kan chiangem ka khai ka blue opposite yellow ni ta ni chuan magenta chu ile oma ban ju 100% kan danga
chuan hei white le neutral le black hi kan soi fe le ti hian color correction ka zauta a correction a color big ngor kha chu ka zauta ni chuan before and after kan en lokang helai lai mid lem ang te hi sign te hi omalai click theya ta po hena om ta click the da man thei ve ni click ang before after atlak hi no before after ki adang lam khop mai thlak chu chuan thil pakhat tu na hian uluk dem lo ngai thla ula white le neutral le black ti ka soi fe don ta ni enge king hi tang kai na nei color zong zong kan khoi to sia dang na ani kan ti chuan I white le neutral le black sian I voina kan karon example protector chu kita tang hian color po a khoi thei thota amaro chu I kita tang hian luminance kan khoyang enge mo chen chu kalo mang ve thina hi color grading correction atan hian tun chung kamang ai lutuk to lo a thalo ka ti na lampang ni lumin camera ro kan man na sata wang hian camera ro hen direct kan lut mai thin ta ro te kan lo la ka wangin luminance khoinan kan mang don ni luminance lo po color entenan white in neutral om ji kha kan hria tangai ta white neutral black kan ti chen enge kan ti chuan neutral ti chen mi zo chu kan boi ngal ringut black kan ti pon neutral white kan ti kan enge chu chen aken ten kan ti chuan om ji chu khi keima hriat thiam thei dan angin ka mi thla dan thin ang chuan le mi zo tena kan hriat fia thiam thei dan tur chuan shadow mid tone highlight ang khan khi se lamo white khi highlight angin kan trianga neutral hi mid tone angin kan trianga black hi shadow black area shadow le black in ko mo neutral ki mid tone a chu chin uluk te bin chin cheula a kha tho dan ha kan enang tu na a color kan khoi don lo color chu correction kan khoi ta black white area kan color khoi thei tho ni mara chu kha chu kan khoi to lo wanga tun chuan in luminance a big a en zong le thim zong a kan adjust to don ani chu khoi dan kan ti chuan ta hian a khoi tur ka pali alom le a black hi kan khoi don ta ni black zeli black ti injia ka hi injia la wanga luminance ti angin ngai la kan mizo chong kan riat fian thei dan tur ang chu ani enternan black hi kan maina chun thalaki en ula ki white area a t-shirt a kamis le van ki lo en uluk de ula ki ain apa in down na pa chu wang chuan hei hian highlight le white area kha a khoi ta ni chuan ketrang correction kan ti leang ama color correction kan ti ta tu na chuan in light correction kan ti don in luminance correction ang kan khoi ta don ta ni tinan black area kha ka soi to ang khan black tin rial tur ka ti ka kan riat dan tur kha a soi fia mi zo na kan riat fia thei dan tur chuan eng le thim ma kha white area bi ka kan khoyang ki kan upset ta malang moi tur fresh vel tur talking kan da details bowlovin chuan neutral kan ti kha ka soi to kan mit to nangin hei kan thra tur ani kha tiang zo kan a soi fia na chu mi zo trong chuan ani ti tek ye kha om lo ba se kan riat vi dang kha kan sa bo zon ron soi fia to sin si lo ron soi hianin kan bo tul mai mo kha tutorial te kan en na kan fia thiam thin no mi zo tronga chiam ta ka kan da hi alo hlut ve na lai ta ka kha ni ta ni mi ton kan ti chuan enge mi ton chuan huam zau khop mai ta a kai kan apang mi ton eri ki full up chinang ki full kan up chuan ki eng over expose am ta ni entenan kan full up na chan chu mi ton huang zong kha aron shoot vek ta ni chu wang chuan luminance kan up lutuk chuan in desaturate ve ta ni a color ka chu wang chuan film kurangai ta amoi tok vel han kan apa hi weight area te kha a khoi ve bang khan ti tamla tuk lo kan ti bor vel ang kan lo up ta ni ole tu na chuan in shadow black area kha kan khoi le don ta ni helam hi eng helam hi thim kan ta chu wang chuan a thim lama kan ti kan ti chuan so black area ka thim ta ni lama chuan ki ain up pop mai ta chuan tun hemi thalak bi ka ro chuan hemi sub tutorial ho in this case an tiang do khan hemi case bi ka chuan black hi kan ti thim de lek hian nal ta ni ati hian
ole tikhan avayan correction kha I kan enang light le color correction kha kan lo zo to ta before after I ma cho double ta before after tikhan color selective color atanga color correction ti dan kan thto ta khalai khanin antirnan khiti top pokhianin anale moti mai ya olta amaro chi color correction kanan ti chunin elo ni mo lo na le mai ati ta tina ka skin te thilang ang grading kan khoi ani lawa tu na chuan selective color bi ngor correction kha kanan so ini ta tene skin te du chung kan up thei ta te kan he chi sang sang kan la grade thei khami tu mena kan huang bi ka chuan khati chin kha nita sela amaro chu khalai color opposite ka kan shade apoi mo ma kha color grading lam ti tan chuin kan shade nge turun ta kan khami tul sa khan nge ti thei ti kan shade chuanin nal dewin color ka kan grade mai don ta ni chuan next a chuanin thil dang tools dang emo kan la ron ti nga video lam pang te po kan la ron ti le mai thei ni khati jong kha waina tan chuan ni phot mai ro se kalo me